Netflix movie The Deliverance kha ento in omem. Kha movie kha atak taka thleng be chana siama niya. Kumsang ni som pakhat chawa thil thleng ni in hi la toya amon ste chung ko chunga thil thleng ani. Kumsang ni som pakhat khan la toya anu le afate pathum kumsari mi kumkomi le kumsom pahnia upade chu Indiana Carolina Streeta anin lua thara anin son luta anveng hi veng re tak maya niya mi inchen na atana andu zok la uveng ani. Mase an chung kwa chuan chen na in turan mamo sia du thlang thei din hmuna an din chi alawa wangin lungoi tak chuan anin son lut ve mai ani. Latoya chuan anin thara chung kwa in nun thar du tak bulan chan thei a be sei hle a bul chu an chan thar nge ya mase a be sei anga du chu ni chi alo. An lua changa ni rei po aliam ma in thil makan tong chana anin hnunga chuan thau ang deuh ran nung dum lian deuh hian ron thlok ngwa china December tha khovo em lai ania thilpa ngai lo takani chung ran nung hau chu voi tam thil chi sang mangin no kian an tum china ma se an lo kir le zel chuti level thau chuan le toya nu roza chuan anin hnoi basement pan thak na step a chuan pen thom a shezia a basement kong khar chu aron rile check chin atira chuan an en liam mai maya mase in ngak tu berania engthile mo chu atong harlo ni kha chu an living room a chuan mi pahlim thla kal kwal hi a mu a akal na hnuwa chuan but niak hu dup hi a omzel le ngal an ina chuan leng lut anom ngai mi alawa mi papui tling anom bok lawa makati ina hlau hle ni zanlai pel shet atang hian basement a chuan thoman she chan china kongkhar thataka an kal thlap po chu alawin hongzia anin son lo achangin thatle maliam le a march ni so mani jinglamdar ni vela hian latoya fanu kumsom pahni mi chu akhuma chang chuan amu hil lai choi ka nang mai hian aron kang wa maya achian nu ron ria ve zana ni nge a achian nu po chuan chu thil thleng chu chiang takena mu ve ani afanu cheri shain latoya po chu afanu ruma chuan atlan lut ngala afanu khuma changa alo kang mu chuan a hlau tak zeta aham hai hlebok ache twara anu le afate dang po chu an ron tlan luta an vai chuan an chong chai sap afanu po chu khuma chuan mu thatirin aron har hunan nga ka aron har chwa chuan a chunga thil thleng chu eng ma shelo he thila thlen nu hian a thian nu anin aron riak po chu lan po aron lang du to reng lawani latoya chuan en liam mai chi ani lo ti sha in biakin le kau shanga bekwala mase tuma chuan an lo pui du lawa chen khat phei chuan a thu soi po an ngai thak sak du lo biakin pakhat chuan anin chu bleach le ammonia manga ti fai chin turin thu an lo ron ve shama tel mangin an kongka zonga le tukver zonga chuan cross ziak turin an shilbok latoya chuan an shil ang chuan a ti veka mase omzia tak lo anu nen chuan tharau be thei a shan ve nan rona an ni chuan anin chunga chuan tharau zan hi aya tamanom thu an soi ve mo mai no chwa tum boy lawa chu in chu chwa san ngal vat turin thu an ron ve a mase an tanin son chu tiang ota ol samani lo in son chwa ai chuan ti in anin chunga chuan cross le thil dang thale ram huai nan hlo thei ang tur chi chu atar khat ta vek zoka an basement a phei chuan mai cha ma siam maka dokan chu puanwara khu in Mari Josepha le Iswal limada a Holy Bible da bok Bible a chuan Psalm number somkwa pakhat na thim hnoya shileng thin chu ihlau lawanga chun laya thil ti che thin chiat na chu ihlau hek lawang ti chang chu akeusa thlap bok latoya le rosa chuan an thil ti chuan omzia anei an be sei a an thei ang tokin an hlan thiang hlim ve bok chutiang zong an ti nu chuan ni thum vel chu engma thleng lawa an thil ti chu a hlo tling don ni in an ngai man ma se re an nekin thil thleng chu arab thak tul an fate khosak dan chu amak twala an khosak dan mai ni lo an hmel lan dan po chu adang twal an mit chu apong de usuta
nui hmel rapom em mai hi an purenga an opo athum dut vek ni in an soi voi khat phei chu afa panau pang ber kum sari mi chu bathroom atang hian pai chu ang hian a thlo in a ron thlok chhuaka khoya changa lo chuak nge ti po sha theilo thingphel hian a luwa chuan aron deng chor ringot boka adeng na viau le ngala alu chu thuya ngai pha hialani an fanu po in zana mu theilovina chhut beta arek bet anga asia chin thu asoya chu mai ba ka o hian a beng bula achung tia mu to ngai lo tur thu le adam rei lo tur thu a shil chini na soi chu thil a soi zet chu ama mai ni lo latoya le anu te po chuan an hlau ve hle latoya ngei po chu a chan em lo hian a zoi riau zela alu chu arit luk renga ataksa chu ron lum pup pupin a khur vak vaka tichuan ataksa chu a control zo lo hian a che thin ni in a soya a chana soi thei si lawa ramhuai na lu silani a ring top mai ani achang phei chuan poisa an nei deuh changin an in chu an ria chhuah san topa hotela te an riak ringot thin latoya chuan damdoi thiam te a han ron thina ma se a om dan chu a chanan shebik lawa enkol dan an lo shebik lo an ramhuai mu le an sha te chu mithiam an ron te chuan an ngai to na le swang to na mai mai ani an rin sak hiala an chung kwa po chu an hlau hialani voi kha chu medical exam an nei don hian medical professional an om thlap lain an fapa kum sari mi chu borua ka akang wa a bang deng dotin a vom popa chu po chu mit nge nan mu ve veka a medical report a po a inziak nge ani staff te chuan 911 call in no pang hau chu ER a shruayan ni a ma se thil thleng chu ara pom tul ER an va thlen chuan medical staff te chuan an lo nui so vel chama afa bachunga thil thlenga soi te chu fiam thu thona nan lo man sak vela an oi chi alo ni in alang latoya chu ril ru boy anga in afa te chu asoi sa thinanga an ril ru po ati kholo zawani an ring zoka children service lampo an call man hialani reife nuwa afa pa po chu aron hara chu vele che twar chungin atlan kwal chiama minute nga hnu vela an beng dai thei shamani children service lam manager Valerie Washington po hospital a chona lo thlenga hospital a thok de chuan latoya le afa te chu uluk takin an zir chiang veka an taksa a chuan hliamemo dukti vel po engma omlo psychiatrist chuan latoya ril ru hrisel na po chu a endika engma fel lawa omlo Miss Washington ni chuan anau pang ber kum sari mi chu a kom chianga chutia anin kom lai chuan chen thu chungin angur chura amit chu mengkwal rulin a u shoka chuan a reka a tha du lo a ku chu har sa takin an phel sak thei shama tlaila malo ni chuan no pang te le a u chu Miss Washington ni le Willie Walker chuan exam room a an shwai shanga ampi rozai po chu a omve chuta po chuan kumsari mi thau chu mak takin a khosale a u mita enkar pa chung chuan angur le chura I thia hune ka that don che ti thu a soi chuak bok a ola chu a thum ema chutia anau pangzo ka omlai chuan a u zok chuan alui na pi roza dul chu a tau sor chora a pi chuan a hlau lutuka a tu pakut chu wani na chong chai mol chuta chuan tu mai nan la mu ngai lo thil a thlenga no pang upa zok kum komi chu rap om deuh hian aron nui chen cho a hnung zong in banga chuan a kalkaya in chung thleng chuan tlami alovina kala a pi zona tak chuan ronin bin thla in a ke chuan a ding le chat mai ani he thil thleng hi Willie le Washington chuan report a an ziak lang ve a pi soi ani lawa mithiam tin an mit nge ya an mu an zia ani thil thleng chu midang an han shila ma se mitam mutu lo chuan an oi le chuang lo doctor ne na an shil po chuan an oi lawa doctor chuan no pang chu ti chale turina shila ma se no pang chuan thil thleng eng ma sha to lo thua lo changin banga alone theilo ti chu a mu tir thlap bok mita mutu ni lo tan chuan thil oi har sa tak tur ani ve reng bok ani
Atuk chu an fa panaw pang ber kumriat lin champha alo ni chia chia a birthday chu damdoina a hmang ringot bokani. Miss Washington ni chuan no pangte din mun chu a hlau om ti a hria thiam awangin Latoya hnena chuan a fate chu an enkol ri angai tur thu thadewin a shila Latoya chuan angai na a shilo hle a mase Miss Washington ni chuan an ina chuan no pangan himlo nia a hria thu chu a shil. Hospital Chaplain chuan thil thleng chu lo sheve in Reverend Michael chu a bepopa. Reverend Michael hi St. Stephen Parish Maryville pui thiam ni lai me kani a. Hospital Chaplain chuan a pui na alo ngen sak top mai ani. Reverend Michael chuan Latoya te in lam chupanin Roseanne chuan a ti puya. An ina thil thleng thin vel chu kim chang takin a zot. Darkar ni lai an ti dia. Chuti lai tak chuan an mut pindana an eng chit phezeu zeu chu a hmua. Anin chunga tharau chuan ama chu a hlau ani a ring ta ni. An ti lai reng chuan an tukver parda te chu ama ina tola. But niak hu dup te po chu amit nge ina hmu ve a. Chuta zet chuan thil pa ngai lawa ti chiang takin a sheto a. An chen na in chu then thiang lima. Mal som chu a tum ta ni. Room tina chuan kalkwalin tui thiang hlim chu a the kwal zela. Ti chuan Latoya le anu chu an in himlo wangin indanga omri turin a shila. An ni po chuan kar khat vel omna tur chu an sheve mai. Kar khata liam hnu chuan an ina chuan an kirle to dona. No pang la shang tu Miss Washington ipo kha an ina chuan laukalin aron enfia ve dona. Police pathumin an ron choi ombok. Latoya le anu chu interview le in anin komna zong chu record ve kan tuma mase police pakhat recorder chu an nuar tatlat mai battery tharvo anga yang hian aron oma battery tharavo afel chiani sia anga ina ha shelau hle officer pakhat zokero chuan a record theya ina a ho nuwa angai thlak le chuan omak taka shetel tat mai omak takin hey aron tiri chu aritela makati hle an hodon chuan pon lama changin an in chu phone camera mangin thla an la le shama chuta chuan enge ani shilfia theila mishing pianzia ang takhi an la fu bok captain berpo chu angaya chhalawa ina a ho nuwa po a garage kongkhar chu a in hong thei tat lo maya a motor chu a mai na hnungzong le mazongin atol char ni na soi a car chu mechanic nge na kalpuya amma a harsat na ommia si lauka a motor chu a lau chhne viawa lo siam tirvat lo se accident rap thlak tak a thlen pal thei tur thu an lo shilani heng thil thleng zong awang hian ramhuai le thla na tho vel oi ngai lawani na chu a in thlak danglam veka a oi mai ni lavin a tong ve ti po a pom thlap to children service lam DCS po chuan an sui chiang renga file luite highlightin Latoya chuan afa te zirna alo ngai poimo lutuk lautian hai chuaka school an local mu man lo hle thinani ma se chu bak chu no panga enkol that lo na mu tura omlem lawa psychiatrist chuan an fa pate ber chu azir chianga maksak taka a khosa thin zu lem chanani arin thu asoya ramhwai chungchang an soilan chein ramhwai lu chil ang mai na khosa thina thilpa ngayan soichona pa ngai ve mai thinani psychiatrist soidana chuan tharau swalina ti boilam nilavin suang to anarama cheng tura aril rusuk kholawani bera a u te zirjang tu psychiatrist te po in chutiang deuh thau chuan an soya mase an vai chuan ramhwai na ti boi thin thu an soi veka an ina hlim thla an hmu thin thu te thoman shiat thin thu te an soi veka mase oi chia an ngai sak chuang lo DCS lam chuan Latoya chu danan zam saka afa te adu le ni chuan an dan siam hi azom nge angai donani an dan siam zinga chuan no pangte beng shia taram huai le thla chungchang vel soilan lo tur ti po a in ziaka an dan siam hi azom lo chuan shemna ahma chhon donani afa te le Latoya chuan therapy an la renga Latoya chu nu thatta kania mase afa te bula soi om lo a shirlau ni in DCS lam chuan an ngaya
baka afate akuta anda ledle ma in pa ngai tak nei masaturin an shil hetia afate la ledle tura abe la hian a ina thil thleng thin nia an soipo chu an la chui chiang renga police te le kaushan lama rong bol tu te chuan an enfia fawani an ina thil mak thlen tir tu chu an hmu chhuat thei takin ti thua officer te chuan an basement chhuat te chu an laia kutin lem ke korte kor belchin moza sweet kor thiri deuh ti vel te chu an hai chhuaka reverend po chuan inthen thiang hlim na le malsom na chu a thok renga DCS lampo chuan an enfia chun zom reng mase a case khoi tu Bermis Washington chu akal du to mialawa a ai o tu tur midanga tir dai amitir te chuan an parda changa tel ang tak lo luang thla chu an mu a an zinga pakhat chuan tel chu a han khoya maktak main tela kaina chin akut chu aron zamer mera aron dang var veka bungtur ang mai hian aron nangut ngut bok ni na soi minute som nu vela chuan atal boy chun zoma thok po a thu tha theilo akal puite po chuan mit ngei nan mu ve a akut dang var vek po chu makan ti hle ina chang chuan an shwai chhuak ta topa officer le anin enfia chin tu te po chuan tel ang tak thilmom an bangle parda vela ron luang thla chin chu an mu ve a aron chhuana an zong nia china ma se an she theilo thilmom chu uluk takin an ti 5 veka in chu minute somni panga chungan khara tuma an lu lo nanan veng vek bok minute somni panga nuwa an lu le chuan thilmom an ti 5 vek to chu aron om le a suta ze chuan reverend po chuan then thiang hlim ringot ni lavin ramhuai no chwa na an tho nge yangai ni na sheveta latoya chunga nge chuan an tho masak berangai ni na sha a chongchai na nen chuan latoya chu an beita ni police officer chen khatle DCS manager tharte po chu an telve a reverend chuan latoya chu ramhuai ming chu a han zota a hming an sha chuan an be ngal thei don ani chutia a hming an zo chuan latoya omdan chu aron danglam thuta ramhuai chungchang an soin maksak deuh hian a khosa a pathian thuan soiro chuan pangai dewina omle angloya DCS manager tharpo chuan ramhuai no chwa hunan man chung chuan thil fel lawa omti shiat na anei kha thil moma khoya changkhan anak rute atliaka akeru te atitliaka akut te tikangin akut rute atitliaka ti palvek angin langma se ahuna in na ilutuka thil thleng pal ve mai tur chuan a thleng tamma ma ani ni sum thum chung le ka thleng ania makati ve viawa hein chunga hian eng thilemo tak a om nge ya ring ve ni anin chunga thil thleng chin te hi la toya phwa chob ani mitam tak chuan an ringa a phwa chob ni ta se shia chwa chu a hun to viawa ring hlel reng chungin a fia turin an kal reng pe thawa a chan chu thil thleng engemaw tak ton an nei ve zel wang ani latoya te chung kwa poin an ning ve ta dewa Indianapolis lama anin son ta de ani anin son na a po hian anin chu pastor malan som tirle phota kumsang ni som pani December tha a afa te po a shwai kile thei che ani anin thara chuan no pang hau po an hima an hlimbok DCS lam report a chuan an ina hian ramhuai chet na engma a omlo ni ina inziaka latoya chuan an ni hau khan engkong ma in an puilawa an nuna an ronin rol se khan an chungkwa ati buai zok ni na soive bok anin luana nei tu khan an chung koronin son lu male anin son chwa nuwa po eng thil ma aton ve ngai lo thu a soiboka latoya te chung ko thil ton hi makati ve hle ni go center pakhat zek chuan he in hi aleya uluk takin camera te ne nazir changa ton nei te hau po a interview veka anuwa a inchu ati cheta vekani heina hian tharau swal a che tak tak nge an phwa chop mai mai ani irin ve
ole tun chumatan chuan khati zong kha ani leri phota atop thlenga min lo ngai thlak saka wangin kalom ema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi min lo subscribe sak ve don ania